Ka u hian a nupui chan lutuk a, min tih dan hi ka lawm lo. E Bawihte, nimin atang khan i hlim lo ka ti reng a ni. IG ah ka live anga, ka thiam thu ka sawi vek dawn. E Bawihte, IG ah chutiangin live in i kan chhungkaw chanchin sawi reng reng suh. Thiam chang zawk ni tura i in unau inbeihna kha min an lo thlir thup ang a, kan chhungkua kan mual phawng a chu zawng chu ni mai. Kan inrem leh hunah kha video hmang kha, kha video vek kha kan rilru tina tu ni zel ang a. Kan lawm lohna social media a tarlan hian awmzia nei thui lo. A tawpah kan chhungkua bawkin kan tuar leh ang. Kan chhungkua harsatna manganna chu keimahni chhungkua bawkin I kan ching fel tur a ni. Social media mite khan min chin fel sak dawn lo, min fui pawrh tawn anga chu zawng chu ni mai. Chuvangin kan harsatna chhungkua anga harsatna phei chu a pho pho lang miah loh tur. Ngaihtuahna fim deuh hman tur aw Bawihte. I u te nen te chuanin hlim deuhin tikhan kan inbe tha leh meng a, chhungkua te chu kan inhau fo alawm. Mahse nupa min tih dan hi ka lawm lo lawm. Engmah ni lo mai la. Ka fel pawh ka ti bik lo. A, Bawihte, i ka thusawi chu zawm mai rawh. Eng pawh ni ta sela, i mawhphurhna ni lo hi i hlen leh thin a. Ruak lek lek te, thlalak te hi i mawhphurhna ni miah lo a ni.